chibai le vek ule muvan lai tv a kalolom le vek a cheu Breathe into the Shadows season 1 kan recap me kania episode masalam kan len lawani chuan description box ale comment section a link da ania en masangei turin kan ngen chewani a holam chu JP an ron call in mai che pakhat thani thule DN News channel en ngal turin ron tia chu Natasha chu akara thunbe chunga khama norliama ni live video chu tarlan ni in Crime Branch Office lama kabira chuan Natasha thattu hi Pritpal Singh thattu thau kha ani nge ya video athon na news channel athak ti zong he dang lam na om chun chu ani video clip toite an don masak jok khan en chianga voitam an en non ta ka chuan be khun na dokana ei tur menua Sanway Haveli ti inziak chu chiar theita heta hian JP chuan sar in thana thlen le rin thu Dr. Avinash khana soya asoyang che in a thleng ta ni ani kha shoi veila thalo mo Inspector Kabira chuan khum hnuai libba ma muta ilibam hotel ai kalsana ni abha ifim khurtok lo hle mai sar kar kha ma hian lir liamin a petrol tenga puaka akang zui ta ne chutiang che chuan JP chuan kal china keding lam dikzan lo ni om takin akal bai ta sui maya Natasha bula chuang ve RT mail chu chiang taka lan na lo om mi alawa chu SUV dum khaltu po chuan mail chu lo thup thina wangin an mu chiang theita bik lawa ngun takin min ngai tharo je iom ve thu himi nan thria ni chuan alo that chu theinan chuan laka tanga nang ma lak bo che emo noi bo che hi an la tum hial the ani ma se Avinash sa chunga chuan chengin he taksa hi inin to mani ti tu ma i hriat tir tur ani lo chu wang chuan hei hi diary satli mai ni lovin i thiana ni ti a chu wang chuan chung emotion tin te chu amal te in i chakna man theu tumla kongla ka Avinash sa chuan luna chete nei thu chuan lama siamin dam doi dor pakhata tagin bob grey lip balm pakhat disprin le tuite lei koya foreigner pa chuan kati pallu tuktin lip balm chu lo chara ngalai chuan Avinash sa chuan thingpui chu in lei bok loin abhai lip balm an da kha lip balm lei tharnen chuan awa thlak ru ta zawa Avinash an kongla ka dam doi leina receive kha khate lip balm vela thlak kol na lama khana lo thlaule peka keipon uite ka nei ve huna goofy ka phu venga ka infiam pui char thina nga ti a chutia Pritpal te nupa thin rim taka kar chunga in hial pa tlan chuak chuan kongkan tuma goofy ron tlan chu van doi thlak takin an chil ta chata chuta che chuan Avinash chu je an ron lu alanin Pritpal Singh chu thin rim takin a mel ruma a chin chi ta ne Crime Branch Office lama chuan Inspector Kabira hovenan in ron khom le a heta hian Avinash sa po chu an so mangin a tel ve le ani Prakasan tha tak mi panhi te in kara hian engemo inzom na om karing tlatani an ti chuan JP chuan remrema thatte poni thei thawa sin ti na lo hnial wata Kabira chuan ni lo remrema that lovani he tul that tu hi roman na fel fai tak nen om ze nei takin a che a karin dan chuan tha tak mi panhi te kha in hrengai an ni lova ma se tul that tu zo khen an panhi kha na hrethung ni na langani alo ti a Avinash po chuan chu thil ni thei ani ani chuan chuti anni panhi inzom na chu tul that tu chu ani kan ti si chuan enga nge tha tak mi panhi te kha kan khai khin chin mai lo ti ve bokin hetiang hian a soita a Pritpal Singh kha germophobia nei ni chung sia engwanga bol hlo pai na hmuna khan kal nge ni ang achan chu tul that tu ina chau thin rim wanga ni chumi om zia chu thin rim na chu Pritpal Singh thana hnuk liam tu emotion chu ani a Natasha kha divyang kai ne na in kop lai ni reng si in a mer thiat ngai lo mi che pakhat ne nan jin chuak du na hotel azan hun te mang dunin atuk maya mun fian real taka saruak deu thoi na ruang mo ni le ta a chumi om zia chu ti sa chak na chu Natasha thana hnuk liam tu emotion chu ani ve thung ani chu wang chun tul that tu mai pi alama tha tak mi pani the ke sa hian thilin angom le ta chu emotion kan ti chu ani ti a chu ti ti ta ga chun Prakash chuan tul that tu hian tul chu lo that chun zom don ta sela a tha le chan tul chu eng emotion ber chu nge ni ta angan tia Masian zinga chuan tu ma chang theinom talawani anrin lo ka ngein Avinash te nupa chuan anina parcel box an dong le ta achunga tablet chuan han playa kidnap tu chuan inti thai Avinash tuna chuan pathum na tura kan chuan le to ang an soi thin launa pian puya thi sena pai tat tu te chuan thin lung chak lo le nep takan nei thin ti in Angad pandita hi in tha le tur chu ani a tina thi chan chu launa wanga ni tur ani ti in athalak chu tar lang le ta
Angad pandit chu mel hriat ani le tak thlata wang chuan Avinash chuan makati takher mai medical college an local pui to thin ni in an lo in mel hriat to dan chu hetiang he ni Avinash po tlangwal ve view to in college kalte lo hun ta a ani khat chu Delhi Institute of Medical Sciences and Research a entrance exam pe turin Himanshu ne nan kala admit card pe chuak tu chuan Angad pandit a ming chu lam tala ulawin reifen huwa Angad chu ron lang ta chawani amela tang chuan a lungai mel em mai boka Avinash chuan Angad khoi angei lo om bo dai I tha MT lo zo chuan Angad chuan a lo chang lova chu tiang chuan entrance exam result a ron chuaka an pathum chuan an tlingtlang ta hlawani Avinash an college lamatang admission ti tura ko na lekha don chu an principal murti apo chuan hmu tira ani po lo lom kher mai ti kha chuan ma khuwa tura ka lo suang tu thin chu taka chang chho mek zela ma se Delhi lama min kalsana ngai pha don ta ni an tia Avinash apo chuan ni esar ma se ka ngai view don che ni ti in lo chang ve boka zan lama je thung chuan ta o teu chungin pa kalsan che hi ka du lovani engwangin nge Avinash thutluk na anga kanom ngai big zia ke ni bula om ka thahlela enga nge chuting chuan kanom ve mai lo an tia principal murti chuan boya kan du emo du lo vemo tuna ni lo po in nakina hetianga kan kalthana ngai hun hi ala om don tho thowani chuwang chuan pom thiam tumla khoya po omla kathil zirtir to zong chekha engtiklai ma ini theingil ngai tura ni lova achak jok le chhel jok ni a Avinash hi hum tlat thin tura ni ti in lo fuya je po chuan pa ni chuan mi ron hmuturi ni ron kal thinang tiro Avinash hi chungai tu reng su kalau en ko langa engtiklai po in kalau hum renga ngati veta a chutiang chuan tluang takin college an han kala final exam zo ni lo thlengta chuti an chan thatle thallo chungchang te soya an ti lai chuan Angad chungui mel takin mun khata hian lo thungoi reng Avinash le Himanshu te chuan vapan hnain an han koma Angad chuan ril ruwa ha ti hriat takin kati chelutuk ka fel ngei don ani engtin nge ka chung te ka ma chon ngam ta ka Avinash atambera mak som thumbak ka muin ka ring lawani lo ti a Himanshu chuan in ngai tu halu tu ka ni kha Angad August tha back paper exam le the ni don thova minzuila form ka fill up puyang che lo tina a Angad chuan in hrethiam lovani ka hoanga ka mela tangin ka pan ka fel ani ti min lo hrengal chat don ani ka chung ten kala ka beisina an nei san zia min hrethiam pui chuang lowang ti in akal son ta daya ti chuan college building chunga chuan lutina tei kuala chuti tei kual pa chuan entrance apal tlang tira apa lom zile achunga beisina nei san zia te anawin chuang tak maya uin me don lutuk doctorin ni huna Dr. Angad Pandit MBBS an latiang chenga ti chuan kanu po nang mani an kol ngal bokanga ati te kha ngai tu a chute te kol na lama chuan security pakhathian lo ti dingin helama hian kal oi ni to lo answer paper da na room ani hi ti na lo dang ta abula room chu answer paper da na room ani ti hriat ta ka chuan Angad chuan amel zui ta vungvunga chutiang chu Avinash college kal chhodan le Angad ne na an lo in mel hriat to dan chu ani a ti chuan Avinash chuan a bhai ne na chuan Angad hi college ka kalpui thin ani a nata sainen khan kan no pan line kan lo in tong to boka chuti chu pritpal singa mai ba ka kidnap tu nen po hian in mel hriat to na kan lo nei anga ka hrezui to lawani ka ring tlat ani abha heng khe sang te hian ka hun kal to nen in zom na an nei ni in alanga tun ma ka lo ti thin rim to tu te nemo kan chunga phuban ron lata ni hian lo mo an ti a chuti lai chon doorbell ron ri in Avinash chuan ava chhona Prakash le JP ate lo ni in Avinash an motor chunga libba ma thlak kul chuma damdoi receipt thau ta khakengwa chungin Prakash chuan sarkaron kol tang theimi alo che a idam doi receipt hi motor a khani thau pala henglai a hian kan ron kalrem chang bok nen ron pek koi che kan tumani lo ti a Avinash chuan basement a kalo oma signal om thalawatin ani ti in damdoi receipt chu lo ban mai atuma JP chuan bathroom man loka du thua soita thlat sia in chunga chuan alu tir ta ne JP chuan bathroom mangzowa Avinash chuan JP kalo zo theingil dai chia libam chungchanga khan thil hriat bel kan nei to MT na lo zo ta JP chuan engma omri lo sar fingerprint kai kha police record lo nei sa zong nen kan han khai khina amil pui ommi alawani ti na lo changa Prakash chuan sar basement ni soi kha helai tanga lu thla khi ani em
basement chu movie vela kan lo mu thin in hnuai room a light bulb eng chiang kung lo zet mai pakhat deuh chawan khaina thinang hi ani mo atlang puin basement chung chu thingzai chuat ni in an han ra zong in a chik thina ti chuan tul that tu chu chemte keng in a zuk lut thata thin flima chi kalam husia ataka mu ve ka chak hle mai ti le tho chu rual ta mai sia ma se abhai nan ti ti chu lo ngai thak ve karawang chuan puan chau veng chung in basement panna tang chuan ron chuak ta prakasa chuan nuam lawati kher mai ni danga ni mai ro se ti in a thut le ta hlawane chuti taka Avinash atenu pa in basement an chuk thla kan hlau chan chu CI case ba ka an tul tha daneng kim chin chi ana display board an dana ni wanga ni ti chuan prakasa bok chuan sarnata sai bial nu divyang kai kha kan office a omani mela kan pu kabira po kalme kani idu chuan man rem chan vele local ve ta che ti in damdoi receipt chuan in pe a office lampan chuan an kalta ne crime branch office lama divyang kai chuan kabira hne na chuan sarnata sai kha jodhpur lampan in motorin ron kalani ti ka hrelo shim shim kan in biak nun ber chu zir top ni zan khani in lungoi lo na engma nei ka hran lawani ti a meiche pakhat arti chungchang in hena soi ringa yam kabira chuan an ti le a divyang kai chuan o sar zir top zana ka vabiak tum khan food blogger pakhata ton thu le chunu chuan thala tu tura momo awanga thla lak sak tur thu chu soina lo phur em maya zin chu chungchanga chuan Delhi le chevel an chu ngai tur thu kha chu soi nge ya ma se Jodhpur kha chu soi rimi alawani ti na lo changa kabira chuan arti ne nan in kara khan engemo inzomna omte ni theyang eman ti le a divyang kai chu lo nu in om lowang sar nata sai kha chu tiang mi chu ani lo kan in kara tha in kan in du ton em a min phat san ngai lowang ti na lo changa chuta kabira chuan ma se video clip pakhata khan nata sai kha saruak deuh thoina om tlatani an ti le a divyang kai chuan ka hrethiam to bik lo le chutianga a om chan chuan chan danga nei ni ma na ti na lo chaga chumi zan chu megnai birthday ani awangin zana pangpar te kengin megnai birthday lom na lam chu kabira chuan apana apangpar leite chu vahlanin program dangte po in la neyom sia kalet le ngal mai angi antia megnai chuan chu tiang chu a thei ngot lo ti in a thian pa sa sanganen chuan kabira chuan kom ta ni chuti lai chuan megnai te pu khanna chuan mi pakhat chu in tur lo thlit tirin tamdeu kha thliro tu birthday po chu ni sela kasum thawalom luangral tura lo ti bung bunga megnai le sa sanga te po chuan dan pa nga yangin an pu chuan rel le ta sa sanga chuan kan pu hi chu kan office rawana ania a mel enang hi ani mi alawani tuna dom lai sopek thumna ni a chuwang chuan ma ni masial na luwa pu mekin karinga peklina thin rimna pek nga na duam na luaron pu le anga pek rukna phei chuan ti sa chak na luaron pu to anga kan film khurangai view to don ani ti in an nui dar dara fiam thu ti tak dewa ti ni ma sela an thu soi chuan kabira tan chuan om zia nei ru kher mai ti chuan kabira chu studio chunga chuan lut zokin computer a rawana lu som te om zia le an ni na te chu awa google ta hiala crime branch office lama chuan an in mukhom le ta prakasa chuan sar rawana khan lu som anei sia chuti chu ingai dana chuan tul tha na pariat dang kan lamha chon thei ti na emni ti na lo zota Avinash sapo chuan ni chi e rawana lu som te khan emotion ran thewan pa ya chung emotion te chu achak lo na te an ne kan kheisa thin rim na kan mu to a tuna ti sa chak na ni le to a pariat ala ba kan ti na lo changa kabira chuan lo pot chatin ma se chu rawana lu som om chan le a philosophy chu ani lawani rawana ngai dan chuan chung lu som te chu achak na an ne achak lo na ni jok lovin tin chung emotion som te chu mishing te tifam kim tu an ni bok chuwang chuan tuna tan chuan thuthuk na siam ri mai lovila a tha nge lo ti a zan ni in nula le tlangwalin ngai zong tu khathi CI te shen na building bul hnai chuan an in mufala chuti lai chuan gai ti chuan CI chu abangker ku ka khana lo lu tir le a abangker ku chuan in chung thlenga ko tlang tunnel pakhathia po ne ti chuan CI chuan tunnel chu zo in nula le tlangwal te in beri po chu shephak ta heta hian kan ta nge ti in an awak vaka ma se ho an tum to wangin an bai kan tinung ta chi asia CI awri chuan theta lovani Avinash chuan a tha le tur Angad pandita chu a veru le ta a Angad chu dam doi zorna dora tang chuan ina hoin abung ruate wada lut zoka man mo takin a chuak le ta ngal maya Avinash po chuan a lo zui ru ve zela
ti chuan Angad chu rui hlo ngai na laka tanga tal chu adu tu te income khom na hmuna khan kalin hetiang hian thu a soi ve ta a kala nau pang bok nen har sat na sang kan nuna ron langte kha alo don sondan kala thiam lova khudam doi atanga tanin cocaine thlengin ka khoi chhota a chutiang chuan kum thum chung te me udam doi ngol ka vei man ani hetianga kan hun man thin hi lo chim lovin nangni ho hi lo tong lo che uni ila tuna po drugs addict chu kala nireng mai theini ti in megnai chu va mel zawa alo nui var mai Avinash po chu na thu soi chu lo ngai thave kara CI le gai ti te khalo lang le in CI chuan didi ka lut le du to lovani tu man ron kal ngai box si lova ka awri la tu man an hrengai box si lo lo ti a gai ti po chon o le lut le to lovang ti in hetiang hin rom han na danga siam ta a sia ka thu soi hingun takin ngai thang che min hreng tu ron le ma hretin ka allergy dam doi hi ka eitir don che ni laulo la tle mini mutati chuak chau don ani ti chuan dam doi na hruai wat tur chein kalo tianga dam doi kan thlen ve le kan tan bo nga langan ti a CI chuan dam doi na chuan nang ma hruai tel lo chein keima chau min hruai ta seng tin nge ni ang di ti na lo zot le zau gai tri po chuan chan ngai na hrebik lo ti chuan lekha manga uchang lem siam dan ka zirti rang che o ti in CI in kidnap tu ne na an pathum le ma ji chu pot thla a ale lam phek ro ka chuan kidnap kan ni a kan ming chu gai tri le CI te ani kan bulami himin kidnap tu chu ni in police call ula min puiro uti thuwa ziaka ti chuan chu lekha mang chuan uchang lem chu siamin CI chu petani kidnap tu jail chu bazar na thin mola khan kal le an tuma achunga chuan sarli bok kha mule ta dor chunga lut tlang talo chuan kil khata chuan a ding ta renga sarli bazar zo chu ron chuakin asir dewa jail lo ding chu wa pan hnaya chibai sarli ka ni e mi pabula ka omdon chuan omman kala thin an ti a je po chuan engzat ti na lo zot let ve mai boka engti reinge min mamo tia in ngatang chu sarli nan ti chuan je chuan dar kar ni tin a ip te a poisa a chu peta a ti chuan chu ta tang chuan hotel lampanin room pakhatan book ta ni sarli chuan a jacket chu phelin dim light chuan on vela je chu kong khar bula chuan a dingul mai khuma chuan thu in sarli chuan local ro le an tia je chu chera chuan a thu le ta tlata evoi khatna turani mo chuti chu ti masang miang ti in abula chera chuan sarli chu va thu hnaya aming ten zot ta je po chu lawin soi ve mai in chutiang chuan an ti ta zoka enge mo chen chutian in kom hnu chuan je chuan CI te hren na mun lam kha pan le ta azuk thleng thla a gai ti in mangan mel taka dar thalang banga lo beng vak laia mu ta ka chuan microphone chuan ona gai ti in min the theyam CI tho chuak mi alowania lo lut wat ro man mo takina tiri chu hreta a chu vele man mo taka mai kor chu vu watin ruma chuan a lut ve ta ni gai ti chuan CI hi kai tho ka tumna rei to ka kai tho zo mi alowani adin mun hi thalo tak zet hetianga ni chuan a thi pha mai anga lo ti ta chu vele je chuan CI chu pom lokin damdoina kalpui chu tum ta ngal maya gai ti chuan nangma chawa kalpui chi ani lo ama bereng tu ro mangai chuti lo chu kong laka komai na omzui mayang engpoima ka khoilowang ti ka tiama che min hruai ve ro alo ti le a amang ang bok nen je po chuan a hruai ve ta ni ti chuan kara in hlangin damdoin lam chuan pan ta motor chungan chuan lai chuan gai ti chuan an tan na kong chin hriat tumran chuan a chin chhia phei zela SK hospital compound chuan tlan lut ta damdoin chunga lut turin an ding trep to tia CI chu adam do e na lo hne bok nen ron tong vain didi ang tika nge kan tlan bodo na ron ti tamaya chutia CI tong ri hriat ta ka chuan je chuan motor chu her ko le ngalin a hren na mun lam kha pan puile ta ngala ni chutian tlan le lai chuan gai ti chuan CI ta na le kha manga uchang le ma siam kha kong puya chuan a thak ta zawa ti chuan je chuan gai ti le CI te chu a hren na hmuna kha na hruai thleng le ta a thina rim hle a ma se mak deuh mai chu chuti chung chuan gai ti chu kuta thak chuang mi alawani atuk lo ni in SK hospital konga gai ti in motora tanga uchang le ma pai thak kha pa pakhat jing exer la chuan a charta a Angad chuan rui hlo ngai te in to khom na hmuna chuan thu soi le in medical college exam kan zowa ka pass don nge ka fail don ka hrelo karil ruwa ha maya chumi tuma karil ru ha lu tu ka wang chuan ti sul rap thak tak ka nei pha ta kumsari chung te meu jail ka tan pha ta ni
jela ka tan chunga ka chunga thil thleng zong zong te kha ka ngai toilet po in kala zaka tun thleng hian hre om kala tingoi ngoi ani ti a Avinash chuan Angad chu engemaw chen zui ru to in abhai ne na chuan hetiang hian a soita a nitin zingdar riata pa ka wakin zingdar soma dam doi dor hong le a kar khata voi thum ru lo ngai te in to khom na hmuna akal bok thian le chung khata nei lova tuma kom ngai bok hek lo abha Angad hi mi khongai thak takani kumsari chung te me ujel tangin atan chung khan zantin light off ani hnuwa pong sualani ta thin achu meu chun ril ru le taksa na sataka hliam ni in depression a nei pha ta aril ru hana le hre omne te chok nan chun drugs khoi tanin chu tiang chun kum thum te meu ru hlo boy atang chho le ta ni ti chun zoi zoi kong dik zo tan le ina tho chuak le thei ta shrama tuna chun dam doi dor te po chu a hong ve le ta ni Angad hian anuna hre oma tur na sa tok to sin mo le pha tuna la ani chu kan target alo ni le ta sia ti a azan khachu Avinash chuan Angad leng chuak tur chu azui ru le ta ama de uloka lai tom na china thlen chuan Angad chu dingin chulai mun paltlang talo chuan akir le ta maya Avinash chuan makati kher mai ti chuan CI lemziak le gai ti thuziak chuan na le kha po kha crime branch ku ta thleng ve ta chu lemziak ka mu ve le chuan ai an dik turin an pu te jindara chuan Avinash chu kol ta ngala Avinash po chuan abhai chu kol ve ngalin abha eng lemziak nge ni ti ka shebik lawani eng po chu lo ni sela I hriat tur chu CI ala dam ti kan thresa ni ti crime branch office lamin an thretur ani lowati a chuti lai chun zebai chun media lam lo ma chon mekin media lam mi te chon zo na khir tak tak lo zotin demna o ka khatak takan lo chak chuk miel miel hloma ti chuan an pute jindara hena chuan kalin sar thani lai liam to in khesa hena ngaya kan kual mai ani eng ti rei nge chuan lam fasha te te manga media lam mi te hi ka ti lung oi langai don anni ho lo ma chon tu ni hi a hre omin a hne om tak zete ni ti in thin rim takin ang ta te jindaran zeba to ke in beng dai te case ol samani tlat lawatin ani do thei takin lo nga kila tim te po thei top choin an tanga engemo tak chui chu chuan la nei thuai mai in karinga ni lo ti chuan zebai chuan a bula thu kabira kheiran chung chuan sarka in beng dayang he khe sui tu ti mai ruat te hi in beng dai reng lovin che chuak sela chuan anin thadara kan lo tur ve zel ani he ti a te jindara chuan kabira lam chu hoin kabiri ngai dan han soite media lam kan thunun theina neng tin nge ti la tha ang tin an zota kabira chuan sar tul tha na video lo to sa mai ba ka alom le ta ni point chung chu kan rem ti na lawa eng news channel ma in an pek chu theilo nan court order la ila chu chun kan har sat na chu chin fel karing ani lo ti a an pu po chon tha ti kher mai zebai chu chuaka an pu chon kabira chu chel khot lai ta dewa chu ti lai chon Dr. Avinash te nu pa po wa thlengin te jindara chon lemziak chu lo en tira Avinash chon CI lemziak ani ngei thu chu soin abhai lam chon hoya abha aladamani CI aladamani he lemziak ka tang hena chiang ani an tia abhai po chon ka soi thin kha avi aladamang ka ti thin kha ti na lo tap dera anin ku ata CI lemziak kan mu thar chu enin kabira chu Prakash le JP te nen chuan an ti chun zoma kabira chuan kan three mek tul that tu kha kal bai ti kan chiang to a CI kidnap tu po hi ti in CI lemziak chuan ko ka akeding lam hi enula atoi zo ka ni hetiang ke hi ani ni ngat chuan ani po hi kal bai ve ti na ni an ti a Prakash chuan sar no pang lemziak ani kha chu ti takalak thu takla ka ni donem ni ka fanu pon voi khat chu sakor lem ka zia ke ti a kawa en sak chuan sai ang ka ti zo ka ni lo ti a rui hlo ngai te in to khom na mun lama chuan Avinash chuan Angad pandit chu thli thlai zui le ta chu tiang hun bot sai thina en kol tu chu mek nai chu ni ti a hrelowa tin mek nai chu kabira ne na in mel thriat thata kan ni ti phei chu hrelo le zuala ni program azawa chu ti Angad a zui zel tur chu mek nai chun lo ko dingin ama po khani local to a ron biak che ka tum lai ni local bo man da ani mek nai ka ni engolin nge heta hin ron throi ve thin che ti na lo zot ta Avinash chuan a ming soi ve lem lo chuan ai ni lo karon chim ve mai Mizo ka ni ti na lo chang maya chuti lai tak chuan mek nai mutura kabira ron kal nen chuan chulai hmuna chuan in tong ta thlat mai chulai hmuna Avinash muthut chu kabira chuan makti takin doctor nang heta mo an tia mek nai po chuan in lo in thria ni mo kabira hi chu ka hriat sa ni a
tu ngei ni ve ti in Avinash chuan zota Avinash chuan a ming soi ta chuang lo chuan Psychiatrist kania kadam lo en kol pakhat hian in program hi ron chim ve du dewa session ni khat te chu a en chin nan ron chim ve chinila ti in karon tel ve zo kani ti na lo changa chutia mek nai na nin biak lai chuan kabira chuan JP hne na tangin kola donga kan phalna lova tul thana video pe chuak lo tura media lam khapna tur order kha kot lama lo bo zui ro kabira na lo tilet zau lai chu Avinash chuan na lo she pha ni ti chuan a bhain min ngak sia katin san mayang cheuti in Avinash chu kalta a ho ko nga chuan a bhai chu kol ngalin kabira kha eng te khalai mun a lo thleng thut nge ani a hriat thiam lo thu chu soin tun thleng hian kan tul thana te kha CI kidnap tu ti anga ngai thei turin anril ru kala min ram zela ma se tuna chuan kan ru man na herdang lamangai don ta ni chuti lo chu min ring hlel thuai mayang anga ta po khamai chana beila thu thar poi mo hriat belte po kan nei jok ma na ti a heta hian medical college an kalaya thil thleng rap thlak tak chu ti lan anita Avinash le himansu te zana leng chuk chu college lampana homekin Avinash nuam sam lo chu khu deuh khak khaka college an thlen huin himansu chun dam doi pe kan tuma an kol lai chu lo expire to ni mi lo ngak lok ro tin himansu chu dam doi jong tur chu na chuak ta heti lai hian anga ta chu na ruma le khabu lo chierin eng tak ro man ni mo ado kan noya chun plastic bur pakhat khat deuh thoin petrol a lo hunga himansu chu chokidar pandita hnen va thlengin anila chu bathroom lu tumin man mo takin zirtir tu te office atang chun a lo chuak meka himansu chun Avinash dam lo thu chu soin toilet a chun lo valut la chabi po khati khan phoi lo win da maila kalo valut zokanga dam doi chu kalo va hai mayang chuan ti a chokidar po chun engma thil dang khoi kholo suang che o ti in toilet a chun a lut ta chuti lai chun anga ta chun petrol kha khain zirtir tu te office lam chu pana office ko tan thlenga kong khara chabi phoi lo win vit bur chu muta ti chuan office chunga chuan lutin heta hian room pi azok himansu adam doi zonga lo ommek na room a po chun vadak zuain a chuak le maya himansu chu almera phena lo oma wangin anin mulovani ti chuan main office a almera pakhata MBBS 4th year ti lawin bela muta ka chuan petrol chuan le in nol mang chuan a depta a aronal ta phut mai sia ani po chu chota chuan a tuta hiala chutia thluk na lama chuan petrol chu mun danga po ti bok bel zelin room pumpui chu kang ta ni rang taka tlan chu ngalin office kong khar chu kala a chabi po chu ak zui ta ni chuta tanga atlan chhe chu chokidar pandita nen po khana nin su nge nge a office a kang me chuak ti hriat vele chuan chokidar po chu zir lai te kai tho tur chuan atlan kul ta ngala himansu po chuan thom hriain a omna room atanga main office lama ron chu atum chu kang me lo chuak ti amuta kong kapuya tanga chuana hun pola om nge ya ma se pon lama chuan a lo in kal ta tlat sia zirlai ten ron thlen khom meu chuan mei khu ha kin a lo chaw man viau to ani zirlai te chuan kong khar chu honan han tuma an tan po ti ngaihnawm bik lo ti chuan himansu chu mei khu ha kin zoina chat thlata ni atu ka police in anga ta chu college atang chuan an vamanta anga ta chuan sar min ngai dam ro an sar si chawani hal katum office chunga khan himansu alo omti ka lo hrelo hrim hrimani lo ti a chu tiang chu medical college an kal holai chan chin le anga ta kumsari te me ulungina tan zui tak chan chu ani ti chuan Avinash chu soyang khan anga ta dam doi dora chuan kalin dam doi te va leita a anga ta chu enin anga ta khai ni tiro ke hi Avinash kha kani e an ti a in thiam lo na khat anga ta ril ruwa chuan athil lo ti sual to te kharon lang ta zut zut maya en polo en thangam me ulovani heng lai hnaya hian i chengem ni ti na lo zota Avinash chuan ni love thian pakhat muturin karon kala thian dang karon tong ta che ni hian tia chuti lai tak chun karen ron thim thutin kot khler chu thim phei ta vek maya anga ta chu thim hnuaya chuna phili le ta kher mai pona tang chun dora na thoka chor bhola chu kovin generator kha on wat ta che an tia bhola chuna nun theilo thuina lo chang ani chun electric department lam kol ngal ro an tilea bhola chun ka kol to a darkar khat nu an ron ti eng thei chau don ani ron tile ta chuta chi chun anga ta chun thima oma hlawani ti Avinash chun na hre thiam ta ni shenan ni na lama gai ti chun vinegar le chut no faina tui chu lo cho polin hete kan cho pol hian mi ta mu theilo ge sa in siama chu chu hiblu ni chun shok le thok na vel hre om takin a siam theya ni ti in CI chu shilfia hem himang hian ani chu kan beile anga
tun tum chu kan hlo cham to lawanga ti boka Angad ta thanan ni khat chi hunan nei ta damdoi dor lama om hlanin a chen na ina lu ruk tum chuan Avinash chu vakala mai kor vo in kut kor te chuan buna chutia lu ru ka tum lai tak chuan in chunga chuan phone ri a hreta tlat mai in chunga chuan intify tu nu pakhat hi lo om reng chuni in rangmang khengin a biru tak ngala chunu churon chuakin kongkhar chu kala chabi chu pot hnuai a chuan a da ta ni chu vele Avinash chu in chunga chuan lutin chabi chu pota bok chuan a da let le a ti chuan Angad ho hun chu lo ngak ta ni zebai kha ron lang le in ang tak ru man ni mo news reporter pakhat Joseph chu phone a bia in iti theime wang mo Joseph an tia Joseph chuan itan te chuan engpo ani mai medam ti na lo changa ti chuan MLA Akash bhalla a office a chuan lutin office a thok te chuan a ina tan Coca-Cola bottle hian ron chhop sak ngala MLA chuan zeba kanaw te hian min ngai hlu der ve a mani deuh khan ka birthday polin kot thlera kesari hian naw te nen ka thalak te tarin traffic an lo ti jam na sa ni oma khaminia in officer pakhatin kanaw te kutalo thlak kha adik love ka ti na ni haulo kanaw te thiam lo zo khian ni ma se ti in kabiran kesaria kutalo thlak thu chu lo reporta chuta zebai chuan MLA bulading kabiran na lo ben kesaria chu enin nangma hi amni kabiran kutalo thlak chu ti in alu atak chuan a Coca-Cola in lai bottle chuan a hlapa bottle po chu ke ta choi mai ti chuan ngoi rengin zebai chu thutna chuan a thu le maya zani to in Angad po chu ador khar turin in buat saya ma se khati Avinash a mu le tak nuwa khan medical college an kallaya athil ti sual tele khamia wanga himansu aboral dan te kharil ru chuan a thar ta hlea chu thilangai tu wang chuan dor po chu chu san theilok lovani damdoi lowe dik to ti taka aril ruan ha deuh ta ka chuan adora khu damdoi po chu mutai le ta viau mai in lo sham turin in thunu na tuma ma se topa chuan pakhat chu ban ta thowa kabir le megnai te khalo langin karan lo chuang duna megnai chuan na tanga bana tum thu chuan soya chutian ti lai chuan Angad he na tangin ko la dongta Angad chuan megna nimin khan medical college kan kallaya ka thian hlui pakhat ka dora ron kalin answer paper ka hal chuma himansuan staff room ala katum damdoyang chi kharon lei kherani tlan chit san katum thilte le mishing te hi thokle khata kan he nan ron kir khom le ta ni in ka hriani enge ka tiang ti ka hre thiam lovani lo tia megna in Angad iril ru hawangin eng ma ti tum suang che an tia burin khongri ni om ta ka hriat ta ka chuan tuna khan khu damdoi ni ami kol kha khoi angei oman ti le a Angad chuan damdoi dora om thu chu lo hrila megnai chuan dor kha khar la lo va horo ina karon kalve nga langa ti a Angad po chuan a khu damdoi hum lai chu da in a in lam chu pan ve ta ni ina thlenga bathroom a lut tlang ngalin alu le mai te chuan chi huwa chuti lai tak chuan karen a ron thim ta lau tak chunga bathroom atang chuan in dap chuakin jowara torchlight da chuan bana alo eng theilo pon eng tlemaron lu takin ti in tukver parda chuan kewa Avinash an dar thalang alo hnoi dum veka wang chuan eng lut tur alo om chuang lo honan tum le a alo in phuan het na samai si a hong thei chuang lo chuti lai chuan Avinash chuan beita thutin chutiang chuan a topa Angad chu khuma chuan a phur bet thei ta ni heta kan hriat tur chu Avinash hian night glass avu ani Avinash chuan in chunga pot pakhat chu vom ke lein leinoya chuan a phei khok hnuai chu ta ama atiang tho khan kidnap tu kaldanang chi khan kalbai lein Angad lam chu pana video record pa boka chutiang chuan Angad chu damdoi mangin a chiu ta ni kabira le megnai te po kha Angad chen na building ko tan thleng ve ta chi a chuti lai chuan Avinash chuan Angad laptop chu onin Angad FB account a chuan a luta tha ani live video chu upload ta ni neta chaktok lo wangin adu angin a lowin upload zung theilova kabira le megnai te po chu elevator a chuan an chuang chowa an rol chuan nu upato tak pakhathi chuang chho ve boka Angad chen na floor chu thlengin elevator atang chuan an han chuaka ma se an chuan pui Peter chu abung ro khai ne na chuak ve lok thei si lova kabira chuan an pui le ri a megnai chuan a wheelchair mangin Angad chen na room lam chu lo va pana a thleng phei trep ti a Avinash video upload po kha zo ve ta chi a Avinash chu in chunga tang chuan an chuak dona megnai chu mu phak ta kalna tur danga om chuang si lova amas chu vo thai na lukhum chu pot niam deuh boka
chu tiang chuan mek nai chhon zong chuan man mo takin akal ta topa stepa chuan a chuk thatlang ta ni mek nai in chunga valut chuan khum chunga Angad a loin phur bet chu hmuta a Kabira po chu man mo taka valutin mek nai chuan Kabira phur na khalo phel ro ambulance kan phone ange lo tina a Kabiran Angad amaran de chuan chantla ka lawam to lovani mek nai in tuna mai khan in chunga tanga papakhat ron chuak ka to ka ni stepa khana chuk thla ti ta ga chuan Kabira po chuan a zui ta ngala chuti hlan chuan mek nai chuan ambulance phone an tuma a phone a chuan Angad a FB post notification ron lut ta chi a an ena tha ani live video chu lo ni a Kabira po chu kol zol thleng zuk tlan thlama sela tuma mu zui zuk nei ta lo ti chuan Angad a room lampan chuan a chhole ta ni mek nai chuan Angad a FB a video upload ani thu chu lo hril ta Kabira chuan hoi kola chuata phei khong niak aniak ding lama chuak zonga ar chuak bok khamu lein kan tual that tu ke bai bok khan I hian tia mek nai chuan Kabir Angad a in chunga tanga ron chuak pa kha chu ke bai lo kalpo kalpa ngai ani ka mu chiang ani lo ti ta a ngaihnawm kan ti ngei ka be se ya episode tharnen kan in hmule thoi don nia